ramachangte CC channela kan lo lo mache kum sang ni pani kuma kapa thil ton ziak tu lalmoi moi chinza thu thiam le ziak mi kanilawa ngai thla kanom zok nan keima ton angin kan soi mai ange kum sang ni pani kum khan mong valui kama hian lo nein kan riaka kanu pui le ka fa te pani nen ka fa te zok chu no sen thangami lek alani a alian zok hi chu kumli ani to thung hemi kum tho hian kan lo nei na mong valui kamra le lama hian kani ten lo an nei ve a kan ria lai hian an ni po an nu pa in an riak ve nge nge ni khat chu kani te thlama kavaleng phaya kani chuan faka a kho har thak thei bok si a in fa te po kan ngai ve to lom zanin chu kan thlam lama hian lo riak phei ve tamai che u ati a keipo chuan nialem lovin kalo o ve maya ti chuan kan thlam lama chuan thein kani te thlamariya tum chuan tlai cho zanri ei khama chuan kan chung kwa chuan kan pheita a ti chuan zandariat vel chuan munna te siamin mut kan tumta a hemi zan hian kani te thlama chuan vai mi te atam ema mut po mu theilo khopin atama dar som vela chuan kan thlama thosilen la in kawa pheile a kali te thlam le kan thlamin kalpo nan hian mong valui hi kalka nangaya thosilen chu kavala ta a ti chuan thosilen te kan han zar zo chuan mut kan tum le ta ani ka fanu te zok thlangami chu atrap ta chi maya vai mi te la chu atam mai bok si kani te hian tabula mutna an siama keini chung hian bangkil lama mutna kan siam ve thung dar som pahni vel ari to ang ka fanu trap chu abang thei hau lo maya nau puan chu pot thlerin vai mu te kan han siama thlam chu ka kal hual kwal veka ti chuan kan mu hil ve thei ta ani reipo kan mu hil man lawang tia chuan kan thlam chhuata chuan ke pen ri kan theta a palian puin thlam chhuat hi du to ka arabri ang ni berin ka hria thlam cha lama tanga kongka lampana ke pen thom hi kan hria thlam kongka kalna kha ari roka kan thlam kongka hi chemin kan kal mai thin ani ti chuan lightin ka han chhun kwala kani te nu pa po an lo thu chuak ve hlola kan lo om kim vek si a mak kan ti khop mai ka fanu chu aron trap le vaka ke pen thom chu leka puilama phei zelin are ta daya chuta ka fanu trap po chu abang mak mai ani mak tak mai in vai mi te zong zong po chu are ngal vek mai bok mak ve tak chu ani kha thil thleng kha tun nuwa ka ngai toilet po hian amak ka ti ve hrim hrima kalo ser ve che u ani e kapi vanal somi le thilton he thiltong tu kapi hian nikum julai thla khan kansar natna in molmin liam san to a ama hret rengnan a thilton hi kalo ser ang che u thu thiam le ziak mi kani lo wangin keima ton angin kan soi le mayanga kan pa hi pumlam thalo ani a pumnat vak vak hi aching thin hle a hetia a pumanat vak hian achang chuan aluak vaka azia le mai thin kumsang ni paruk february thla khan a pum hi anale vak maya vok kan vul tam sia vok chaphur ngai bok nen azia le mai ringin vok chaphur tur chuan ka kal santa a kan pa ne na kan vok chaphur na thina chuan keima in ka kala mak tak mai in hemini hian min mol tu enge mo hi a om tata rirunuam pon ka om lo ka man mo maya kan pa in ni danga hna kan thoduna min ko thin dan anga miron ko hi om tlatin ka hria
ka ril ruan nuam lo ema ka man mo tu ka wangin ka em te chu ka ti tu le khut thin ani ka ril ru chuan kan pa hi apum na zianga a local ve nge ni anga a lo zual hle anga min lo ko emo ni zawk le ti te ka ngai tu a thom ka ngai changa kan pa thom ni nge in ka hre thin bok si ti chuan man huang reng takin in lampanin ka hota a in ka han thleng chu kan pa chu alo na zual hle a tong po alo tong pai to lo atu ku singa dam doina kan hruaya min boral san zui tak nge ani a boral nuwa ka ngai tualet hian khamini khan kan pa khan min lo ngai ve hle ani anga ti hi ka ngai tu thina mak ve tak chu ani kapa ton ziak tu te ya mar kapa hi tuna chuan kum somruk chuang ani ve to a atlei ro laia athil ton thrang lam em ni lo ma se kan soi ve ange ama soyangin kan soyanga kan khuwa ropui chiba tang hian tleirol kum som pariat vel kan i lain tut lui kama nul huan kan siama kapa le kanu hi an riak thina kar to pa an no hole thin sikul kal kaning lu tuk chuan sikul kal lovin kapa te ram riana chuan kal ve top maya kapa chuan chutia sikul ka kal pe lo chu alung ni vak lawa ma se min ti ngai na vak ero a hrelo ti chuan kar to ba lo ni a kapa chuan nang sikul kal du lo boka cholni cham ro min ti a ka kal fo to na hmun le ka hriat chian hmun ani wangin hlona ka nei lova ti chuan ole cholni chu ka chamange ka ti ta a akar le a chuan kapa te chu an lo kal lova khuwa mithi an omani ang ka ti a sikul kal ai chuan rama om chu nuam ka ti hle ani an lo kal lo po chu poi ka ti lem lo tlai khat chu zan ria chu metan len den ka ril ru ka tham hi sang deuh takin kan sa a hnuaya po patling kal tlang thei zan ani chutia thlam varanda tanga ka chuak tur chu engemaw hian min thama ka hlau deuh tlat tamaya mak ka ti hle ma se inte huai luin ka kal ta thawa len chu ka denga sanga po ei khop chu kaman ve mai zanria te ka ei kham chuan thumu deuh thian mai ka zu a chutia ka om chu thlam chu soi tu om tatin ka hria a nging le der thin atira chuan lir nging ani ang te ka ti a ma se aron nging le der thina aruk tak chuan nuam lo ka ti hle mai a mai ro chu a re ve le mai boka ngai thalo deuh chuan ka oma kadai kalaron chuaka dik tak chuan dai kal tura kal po chu ka hre khop mai thing thunung pathum chu ka hum kopa in thiar tur chuan ka chuak ta a ka in thiar zo thlam lampana ka kal pheilai chuan thlam hnuaya chuan mihring dum run mai ding ka hmuta tlat mai ka ding chota ka en reng ringota chuta le chu pa chuan miron hui lo tamaya chuta zet zong ka thin rim thuta tu po ni la ka ngam che chuti taka min ti buai ti le tlan phei ka ruala abul ka thlen ma deuh chuan ka thing thuken chuan ka voma a trek eng chuaya chumi rual deuh thaw chuan ka su phei ve ngala ari chuka chutia ka thil sut kan en chiang chu bu chi tur ka pa in thlam hnuaya sa su se thailo na na akanga a khai chu lo ni in ka thin rim box si chuan ka hnek vak ringota ka tia min lo hui hleu nia ka hriat po kha bu chi khai thli in a chem zonga che kha ni ngei turani ma se a hnuwa po chuan hlona in min tuam tak tlat awang chuan atuk wa triana ka hota ani ole tun tumatan chuan kan lo du tok le ri photanga thungai nom tak tak bengwar thak tak tak ronti chhuwa zel ani dona ilo ngai chang thin don nia ka thu chiarte min lo ngai thak saka wangin in chunga kalome